April ni som pakhat sang ni som ni paruk inrin ni ania bazar thlir tu te chibai ule US le Iran ten in ka hayan puan hnuwa US le Iran chuan an bom thlak le an missile ka chu an ti topa chuti lai chuan Strait of Hormuz lama chuan in ka hai chuan omzia nei te chiam lo ni in soyani nilai ni jingkara kar ni chung in ka hayan puan hnuwa chuti takin Strait of Hormuz atangin long an chuak ngal zut hlei theilowa nilai ni khan long panga in he strait hi an chua sana thole ni khan long som pakhatin an chua san an tia in ka hai puan hnuwa Strait of Hormuz chua san an tlem zoka ninga ni khan long pasari na chua san le ni in long chevel chui tu Kepler farm chuan an ta lang Lloyd List Intelligence in an ta lan danin Strait of Hormuz dan pinani awang hian tuna hian long zaruk chuang an latang khanga hengzinga hian tuyal thei phur long zathum som ni panga atelani Kepler farm trade risk analyst ana subai sik chuan long enge moza chuan cherenga ma se an che tam lo khop mai long nei tu tam tak an la fim khura in ka hai chun zom zel ani chuan ni tin long so ma tanga som panga vel chu che zel thei be se om ati seitor thin angin khowela long kalkong lun ber zinga mi ni a US le Israel in an do ma phei kha chuan Strait of Hormuz hi ni tin long za som ni tanga za som li vel in an paltlang reng thin ani ninga ni khan US President Donald Trump chuan Iran chuan in ka ha in rem nan nei be se angin anom lo ti asoya anin rem na chuan in ka hai kar ni chungin Strait of Hormuz hi long ten him takan paltlang theina Iran chu in tiam ni in asoya Iran hian Strait of Hormuz a tuyal thei chuang ti in tiam chu bo zui thalo hle ani atia heti la hian Iran Foreign Minister Abbas Araghchi chuan US chuan in ka hai thu thlung zom lovin Israel chu Lebanon Bezel turina chu azalen ti asoi ve thunga US hian in ka hai nge du Israel manga in do zel thlang turani atia Lebanon in thana rap thak hi khovelina murengani US kuta enkima in khat meka a in tiamangin la omem ti chu khovelina thlir mekani atibok mithiam then khatte soidanin Strait of Hormuz longkal tlang tlem ri na chan hi Iran khap wang ni to lovin shipping company ten an long te chu he strait paltlang ri lo turan rilwang ni in an soya chuti lai chuan UAE Ram Oil Company at noka an CEO Sultan Ahmed Al Jaber chuan tuna hian engma thil chiang ala omlo thil chiang om chun chu Strait of Hormuz hi zalen taka honala ni lo ti hiani Iran hian thu chu an lo siam to angin he tui kong hi permit nei lo tan paltlang the ani lawa he tui kong hi politics ko isapira an mangani he hi long tan zalen na ni lo tharum manga sum in lak sakna ni ati thung US le Iran inkara inka hai puan ani hnu lok khan tuyal thei thlit fim lo barrel khat man chu dollar som ko panga ani a nimin tlai kha chon dollar som ko paruk point pathum pakwa akai sang le to ani heti la hian Iran MP Iran Parliament National Security Committee Chairman Ibrahim Azizi chuan Strait of Hormuz chu US le Israel longtan kharan nireng to don ti asoya he hian heng ram pahni te ba ka Iran dona in nam hnoi ve ram te po ahuam te lang ati heti la hian Pakistan khopui Islamabad ta US le Iran palai te chuan in ka ha in rem na bo zuin vain hian in biak na nei antuma he in biak na hi nei ani don em ti ala chiang theilawa Iran chuan Israel in Lebanon a be chun zom zela wangin Pakistan rama in beturin palai tiran tum lo thu an soyani Iran nena ram email zanga somruk panga zet in trom Pakistan in US le Iran in biak na hi thleng dona US palai te hi Vice President J.D. Vance Howin Special Envoy Steve Witkoff le Advisor Jared Kushner ten an ho dona Iran ram palai te hi Parliament Speaker Mohammed Bagher Ghalibaf chuan a ho don ni in Iran state media te chuan an soi in biak na hian Iran uranium enrichment chungchang te ballistic missile siam chungchang te longzatam tak tang khang mek na Strait of Hormuz te chu an soi ho masak turanga yani a Iran chuan in ka hai nilawin in dauti to ban rot ngei rin ani bok Iran hian US ne na in rem na nei tura rot na point so ma thlen zinga in dozo hnuwa po Strait of Hormuz thunun tu ni zelte Middle East US base rang atanga US sipai te lak chuate uranium enrichment an ti zelte Israel in Lebanon a om Hezbollah te be na ti top te chu an thil phut zinga atelani
US President Trump chuan Iran rot na hian pom vek thei lo chungin inbiak na ta na be chan tlak nian ngai thu a sei ani US le Iran an inbiak dona wang hian Pakistan chuan an rama voin hi public holiday tan an puanga US Vice President JD Vance point Islamabad a pan to a heti lai hian Nimin Khan Tasnim News Agency chuan inbiak na chu thulani thu an puanga Iran official te chuan Israel in Lebanon a beizel lai le US in Lebanon a in ka hai nei ani tur thu a soi theilo wangin inbiak na nei om zia nei lo an ti ni in Tasnim chuan an ta lang ani hemi hmalok hian inbiak na nei turin Iran official te chu Islamabad khopui an thleng to ti puan ani a he hi Iran chuan thudik lo ani thu an soya First News in an ta lan danin Iran ram hruai tu te chuan Lebanon a in ka hai om phot lo chuan Islamabad a in betura kalan tum lo thu an soya Wall Street Journal in Iran official ten Islamabad an thleng to ti an soi hi thudik lo ani ante heti lai hian US State Department official te chuan Carter a hian Israel le Lebanon te chu Washington a anin bedon ni in an soya he in biak na hi US kai hruaina hnuaia nei ani ang an ti ani US kai hruaina Israel le Lebanon in biak na hi ka le thole ni khian Washington a nei tum ni in soya ni a hemi chungchanga hian US a Israel palai yachial later chuan US a Lebanon palai na da Hamade Mawawat chu phone in a bia Washington a in biak na nei dan turan soi dun ni in Channel 12 chuan an puanga heti lai hian Israel chuan Lebanon biak chungchanga hian thu to pan la soi lo na a Prime Minister Netanyahu chuan hemi kong malatu tura ruat fel to ni in hriat ani Wall Street Journal in an ta lan danin Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Lebanon beizelan ma mo ti asoya Hezbollah te chu an ram tan eng lai po hlau man ni ti soin kan rama himha chuan Hezbollah te hi atul chen chen kan beizelang ati heti lai ve khian US chuan Israel le Lebanon chungchang chu Iran nenan in ka hai thu thlung pi alamani anti thungani Vice President JD Vance an Islamabad pan mek lain President Trump chuan Iran nenan in biak na tlol chuan US in dawlong te chu Iran beile turin an in ring reng ti asoya Dapos in telephone mangan komna Trump chuan an in dawlong te chu silai thaberber nen an in ring reng ti asoya darka somni pali hnuah chuan engkim kan hrevek to ang kan in chingfel le to a kan long te chu silai thaberber nen amha kan ral thuam man ai tha jok khowela ral thuam siam chua to thaberber te nen an in ring le vek to a bomdar vek theyan ni atia in rem na kan nei lo ani chuan kan ral thuam te hi kan hmang do na om zenein kan hmang nge yang atibok Trump chuan dol le thudi kan soipo hriat ran hlei theilo mi hring te nen kan in dep meka a buai thla kani kan hmai chana nuclear ral thuam nei an tum lo thu an soya engman nei lo thu min hrila an hu loka uranium kan enrich don an tile mai ani atia Iran ho hian min kan na turin engman nei lova hun rei lo te international waterway dang chatin buainan siama in biak na nei turin an ladam mai mai ani atibok Iran Parliament Speaker Ghalibaf chuan exa post siamin ram pahnih ten kan in rem na pahnih lati hlo tlin lo awma Lebanon a in ka hai puan le Iran ro hlu khoi chet theilawa omte chu Zelen te chu in biak na nei ma ti turani a hengte hi in biak ma ti hlo tlin photanga yang ti aposani heti la hian flight radar 24 in air traffic data an ti chua chuan Iran ramatangin voin khan Pakistan rampanin thlona pahnih a thlok an ti a US nena in petur Iran official te phurtu thlona ni MTRO fin fiani lo thung US Vice President JD Vance chuan Pakistan pan tura thlona lu main reporter te koma Iran nenan in biak na chuan ra tha chu nge be sei thu asaya thil thatak kan soi chu kan be seya Iran hian ril ru thatak puwa in biak an du phot chuan lom takalo pom kan tumani chutiang nilawa min ti kwalvel chuan thatak in kan dong song lawang atiani Nimin Khan Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif chuan rampani indo mek te chuan in biak na hmanga in rem na zon an rem ti ni in asoya an rama US le Iran in biak nan thleng tur chu Pakistan ramtan mai ni lo khovel puma muslim te tan hun chin sia tla ka ni thu asoi Nimin Khan Pakistan TV a thu so in Sharif chuan he in biak na hian in dona toble toblo hril dona wangin a poimo takzet ni in na soyani bazari lo thira wangin kan lome